le ngai thatu te invain chipai le ve kule tun tuma chuan thon thu ngai nom le zirtir na nei thatak mai nula thatche em mai chanchin kalau soido na ni man lai hian lalram pakhat warden tia lalram anti chu a oma chulal rama anjo rel tu te lalle lalnu chu mi thale taimatak mai anni a amai ro chu an fanune chun lal fanui elarai ero chu anu le ba te anglo tak mai chuan a thatche em mai thungani lal fanui elarai chu a thatchia ani satlia mai lawa eng ma thi pe reng hi ane lawa amu ringot maya jing khu avar fe nuwa le ni achwa chan fe nuwa po chuan akhuma chuan alamu thlur reng mai thina ama engkol tu bik chia hlo nula de chuan ni chua changa dar kar khatlai aliam tu thu te an han shil po chuan ni chuak tur chu enga tinge in lo chel khotlai lo ni ti ten alo chang liam vel mai thina amutna khuma changa tho chua ringot te po chu ape reng lawa akumbula chuan chia hlo te chuan a thutna tur thuthleng chu rondo in chuta chuan zoyem chung chuan a han thu ve shama ti chuan chia hlo te chuan thuthlenga thutnuwa chuan nor le in dar thlang ma a an han thut tira dar thlang ma a thutnuwa po chuan ama chuan in che le be chuang lovin chia hlo te bok chuan a mai te anti fai sakin an che moya asam te po chu chia hlo te bek chuan an khui sak thina ni choi lo hun po chuan choi na bin dan chu ama chuan apan pe lo wang chuan dar chu khong ri turin chia hlo nula te chu thu a han pe a chia hlo nula te chuan dar chu an han khong ri rala ti chuan a bin dan chunga chuan chia hlo mi pa chu lo lu tin ani chuan lal fanu chu a thutna chop chuan choi na bin dan lama chuan a choi le ta thina ni choi do kan bula an han thuti hnuwa po chuan ama a e tur bante han thial vel ti po chu ala pe le ta chuang lawa chuwang chuan chia hlo ten e turan lo pe ka piang te chu alu lo thingin alo e pe lo zela anu chuan be don mel mai hian elara enga tinge pangai ta hian iom ve mai lo le enga tinge e tur te kha thataka e ve mai lo alo ti a elarai chuan in thlachung map lo hian kanu keman kapana ka thial ni chuan ka chawpha mai do na chin ti in alo changa a e du miaw lo wang chuan anu po chuan ti lui ngai na a she talawa chia hlo te chuan a e tur te chu chawkalama chuan lupui le in apple te theira dang te po chu an ro chomta a chu pleta da in thirfian te in elarai chu an bar taringot mai ni tuk chuan ane kamfel nuwa chuan elarai chu apin dan lama buk chuan an choi lut le ta a akhuma chuan amule ta thlur maya chuna chuan anu chu pindana chuan lo lutin elara tho ve to em ti enga tinge chuna le zel emut le zel thin ni le ka poi mo ka pek che kha ilo chiar to em ti in a han zota elarai chuan anu chu nin mel tak mai hian alo ena ti chuan abula ding chia hlo nula te na chuan anu ina lekha azoi chu alu kham hnoya chuan ada thu zoin la chuak turin atingala chia hlo nula in chu lekha chu a han lak chhuat chuan angai lo omin elarai chuan alo la chia reng lo hi alo ni a chu a han sha chuan anu chuan elarai chu thinrim mel takalo en chungin iwa han mak takem o elara enga tinge hon tak nial po ilo la hon lo ni chiarwa turin ka shil che ni rom ni a han ti a elarai chuan anu ne na chuan kamit pani te hi an chin la te chuan engtin nge le kha chu ka chiar the reng ang ni alo ti ol sam eta anu chuan
enga tinge imit pahnih te chu an chin tlata tiin angai na shelo takin alo zota elarai chuan in thiam lo na le za na nei map lo chuan a chan chu mut mai ka du wang hi mole chu enga tinge tun thleng a ila sha lo ni kanu kamu du ni min chwa san ti pa in ari zai chuan a in khu bo le ta da ya anu po chuan ti ngai na a shele talawani elarai chu a that chia ani satlia mai lawa a that chia dan chu anasa in ajil em maya engma ti pe reng hi anei lawa lalfanu ani na anga amo purve na te po chu engma han ti pe reng hi anei lawa jo rel na pintana te chuan telve chin tur ani la in englai ma in ala in lan ngai reng lawani chu atam jok chuan ngaya nei to ma se enga mo chang chuan then kha chuan ngai mo chang te an lo nei ve thina lal ne na chuan engwanga lal fanu elarai chu jo rel na pindana chuan lo in lan ve ngai reng lo nge ni te chu an zor le thina chu tiang chang te chuan lal chuan chan ngai na a shelovin a zak ril ru ve thin le ni jum khat bu lal le a thui shuai te jo rel na pindana an lal ram ta na thil poi mo tak mai an soi ho mek lai chuan pakhat chuan lal ne na chuan lal fanu elarai hi enga tinge alo in lan ve lo enga tinge ro rel na pindana hian alo tel ve ngai reng lo mai ni lal ber ti in a han zota lal chuan lam han siam tur pu a shemu mal to lawa jo rel na changa a chuan nuwa chuan thinrim min lal fanu elarai chu zong turin akal ta a lal in huana akal mek lai chuan chia hlo tin lal fanu elarai chu an lo zon mek lai chu awa mu a thinrim mai hian elara itilu tukma ma deu to chu ni enga tinge ro rel na pindana po ilo kalve le mi alo enga tinge nangma in ikalve thin lo zon reng te kha za thak iti ve lavem ni ti in a han zota elarai chuan pelo mel tak maya apa chu lo enin a chan chu I thu angin ka mole ka pa pon lama te om chuak tam turin voi enge mo zat min shil thin ani rom ni I thu ka zo mani hi alo ti ol sam eta la chuan thin rim tak ma hian khatia in zon kwal tir tu che khan ka ti reng hle nem che I ki akal kwal turin lom ka shil che alo ti hluka elarai chuan apa ne na chuan kia kal tur chuan ka ke te hi anui om lu tuk deu chu ni ka pa kia kal chi kan hlei nem ka ke te hi an lo lu tuka an pil mai do na chin areng thuwa ke hi shwai tu ka ni hi chuwang chuan shwai tu ka nyangin ka om mai zu ka ni engma thil za thla ka om chan love alo ti le da ya afanu nei chun elara I thatchelu tukle ami zia chim om tak mai wang chuan lal chu abe dongin alungai ma elarai ne na chuan elara shwai tu ka ni te lo ane chuan shwai tu I ne chuan izo te ten ilalram chu anlo engkol sak mai don che ti nem ni nangmala chuan mutle om mai bak engma ti pe ine si lo ti in thinrim takin alo soi le a chu da po chuan elarai chu lo ngoi du mai lovin apa chu atong kam thiam mang chuan alo chang dang le zel thawani chu tiang chu lal fanu elarai I me ja chu ni in athachia ja chu soin asiak lawa anu le pa mai ba ka chuan lal in chunga na thok tu jong te po chu athachia na wang chuan an mang ang em veka achan chu lal fanu chuan ama a engma ati pe miaw lo wang chuan thileng po ti don se chia lo te chuan an choi sun je langa ya chu wang chuan ama an buai puina lama chuan an kong te an hnung te an ban te chu an them thum reng mai ni lal in chunga cheng ve mi pa te po chu lal fanu elara I pindan zo nan thlen chuan chak min an tlan le thut mai thina achan chu
ela rai chuan a pindan zona an lo kal ani ti hria chuan thil engemaw ti tura alo tir le an hlau wang ani lal le lal nu chu an fanu nei chun ela ra I thachia lutukna wang chuan an beidongin an lungai tak zet to a chumi chungchang chu voi engemaw za tan nu pa chuan an lo soidun to thina ma che han soidun ngial ma che an fanu chu an thlak danglam hle the chuang si lawani ni kha chu lal le lal nu chuan an fanu ela rai chungchang chu an soidun le ta a lal chuan engtin nge kan han ti le zelang o achang le kan wawa a that jok be sein achang le haw lovin kan han ve thlem le vel thul ma che engtin bo ti la zia ane the chuang reng reng si lo kamang ang tak zet tu ni a han ti a lal nu po chuan beidon mel tak mai hian achang phe hi chuan kan fanu ni hi karing hlel rum rum hial thin ani ti in alo soi ve le a lal chuan ke mani ina kan ti the ang zong zong chu kan ti vek to ning ka hria ma che engma la chu a so chi lawa chu wang chuan mirabeli kan pun mai angai tu ni ati a mirabeli chu mi fing le thil che em mai hi ni in chu lal rama cheng ve chu ni tho ma che ama chau chuan ram hnuaya ama ina chuan a chenga lal fanu ela rai chan chin chu engemaw chen chu alo she ve to nge nge ni lalin mirabeli in avalen chuan mirabeli chuan lal nena chuan ifanu ela rai chu lal fanu mel tha le dum tak mai ni hi ti in alo soi ngala lal chuan ni adikalum ma che a thachia in chuna po amureng mai thin hi amang an thlak matin ni ti in alo changa mirabeli chuan chuna po amureng thina mo ti in makti mel takin alo zota lal fanu ela ra I thachia jia chu engemaw chen chu lo she thoi ve deu to ma che chu tiang em le mang an thla khoba thachia ani ti ro alo la she ve lem lawani lal chuan mirabeli nena chuan mirabel khongai takin min tran pui sham te ke ni chuan ti ngai na kan she to lawani ti in a han soi le a chu ti em ma lalin a han ngen ta ka chuan mirabeli po chuan lal chu tran pui nge alo tum ve ta a adar thalang thil ti thei tak mai tang chuan lal fanu ela rai chu a han en ta a chu ta po chuan ela rai chu chia lo tin huana an lo zon me ka ela rai chuan a chia lo tin na chuan ka ke kha puanin khu wa jeu ni sa ina ema asate mai nia ani lo puin dai hlima re lo te min chol thir ro ti in alo win khar khar maya mirabeli chuan ela ra imi sia turo mang chu ta chuan a she thiam ta war wara ti chuan lal hena chuan a chan pui tu thu chu alo soi ve ta a lal chuan mirabeli hena chuan lom thu a soi nu in ngai thatakin lal in lam a pan le ta ni chumi tu jing alo ni chuan lal fanu ela rai dan chuan thilom dan chu alo danglam ta vek maya amutna bul tuk ver chu alo in hona wang chuan phakdeu tak chunga han hoi chuakin enga tinge tuk ver hi in lo hona tu in nge kamut lai la ya lo hong ringota ati a ma che abula chuan chia hlu nu la te chu tu ma an lo reng reng lawa an mani aya chuan rang ka chakrong mun phia hi a khumbula chuan alo zoka lal fanu ela rai nena chuan keman ka hongani lal fanu ti in aron soita a lal fanu ela rai chuan a khumbula rang ka chakrong mun phia lo le a chung thele je chu makati ema wang chuan a tak tak ni lovin amumang mai ani a ring ta a enge thilom zia hi kamumang ani nge yang ti pa in muthile tum chuan ari zai chuan a hanin khu thale tha na ma che chu ta po chuan rang ka chakrong mun phia chuan ron bele in jing che bai le lal fanu aron ti a
lal fanu ela rai chuan makati em awang chuan kamu mangani nge yang atak tak chu ni theilawani a han tile ta ringota hirang ka chak rong hun phia chuan nilawe lal fanu thil engkim hi mu mang nilawin atak tak vek an ni e ti in alo soi le a lal fanu ela rai chuan nilaw engtin nge hetiang hi ni thei nangma hi hnut bo tur che in mi ka kau mai do na ni ti pa in abula dar chu han ti rik a han tuma hirang ka chak rong hun phia chuan lal fanu ela ra tunge kawi tum le ke ma ti lo chu helan hmuna local tur hi tu ma anum hlei nem alo tile ta a ela rai chuan lungoi lo ti hria tak mai hian longoi tak ro an local don nge don lo chu isemai don alom alo ti vin le hlara hirang ka chak rong hun phia chuan lal fanu ela ra kalaurin ai da in ilo mol zo ka ni hi mole tu po ko mala an local chuang lawang ichia hlo zong zong te chu nangma chanpui tur che in tu ma an local don lawani ati a chutia asoile zel ta ka chuan ela rai chu angai athata bik che alawa rang ka chak rong hun phia hne na chuan engei soyom zia chu iti tak takem ni ti in a han zota rang ka chak rong hun phia chuan lal fanu ela rai hne na chuan lal fanu ke hi mi thlak dang lam tu mun phia kani hi nangma hian thlak dang lam ingai mia walom chuan in thlak dang lam na tura tan chuan nangma chanpui thin tu che ichia hlo zong zong te chu an kalbo vek angai si ni ti in thilom zia chu a shelfia a ela rai makti na chu azwal tel tela rang ka chak rong mun phia hne na chuan engtin mo khuya ngi ang kalbo veka ti in a han zor le he ho a rang ka chak rong mun phia chuan azona chu lo chang talem lo chuan lal fanu ela rai chu mitai ma le thokrim tak mai ni tura abwa chei tur thu te a shirta a ela rai chu alungai chan ta hle maya rang ka chak rong mun phia chuan ela rai hne na chuan lal fanu ela ra thil pathum ti tur inei do na chu mi pathum chu iti zo vek ma lo chuan ichia hlo te chu i hne na an lo kir le do don lawani chumi om zia chu tuna chang chuan thil engkim nangma a iti ve vek angai do na ni ti in a soi le ta a ela rai chuan thil engkim mu thil engkim ka ti vek angai do ni ti chu enge ni om zia engna nge ka tho tur chu ti in a lo zo ta thil engma la tingai reng reng lawani wang chuan eng thil nge ati tur chu la shelo ma che alo hupur lok sa em mai ani ti chuan rang ka chak rong mun phia chuan pindan zau em maya chuan ela rai chu ashwaya ela rai hne na chuan an na tho tur ma chaber tur chu pindan zau em mai chu phia fai vek le in chung ba zong zong te hol fai vek chu ani thu ashilta a ela rai chuan chu pindan chung zau em mai le in chung te chu a han en kwal vela ti fai chu a ha thlak le do na ni ti a hri thiam ve nga la chu wang chuan rang ka chak rong mun phia hne na chuan he na hi chu ka ti thei lawang ti in a soi ta a rang ka chak mun phia chuan ela rai hne na chuan lal fanu i du emo du lo emo i tho nge angai si ni ani lo chuan nangma chanpui tu tur che mi tu ma an local to don si lawa engtin nge i khu sak zel ta kang alo ti a du thlang thei din hmuna adin miaw lawa wang chuan pe lo le hupur em chung chuan ela rai chuan mun chu a han phiat ve chan ta a englai ma a na la thuk ngai reng lo ama e tur tak ngial po in bar ngai lo ani wang chuan ri lo te a chuan a chaw ngal hin aning ta ngal em maya carpet noi te phe chu phia po a phiat pe to lawa chu wang chuan ama chu thing thi in a chemin a han chem ta ringota rang ka chak mun phia chuan engthil nge moi ti le lal fanu ti in alo zota lal fanu ela rai chuan chem fai ka tumani hi
tuna chuan mun phia thei po kani to lawani kaban te hi ana in kanung jang te hi an kham ut to mai ni hi ti in lungoi lo takin alo changa jang ka chang mun phia chuan hei hi lo ngai thati lalfanu heng jong jong hi I thokani lo chuan I chia hlote an lo kir to don si lawa chu wang chuan chatakin phiat faila itan thazo kang ti in alo shila elarai chuan na chu thok pe lovin lung oi lo hle ma che ti thei anei miao si lawa chu wang chuan pe lo em chung chuan mun chu a phiat le tange nge a pindan chung jong jong chu a phia fai vek nuwa chuan chua chu uluk takin anot fai le ta vek boka elarai chuan a na thote chu a han thlir vela mo no ma ti in a hlim ta hle maya avan fai tu em ve tuna chuan chuat bo a fai tliang hlar to mai ati a chuat jong jong ati fai vek nuwa chuan dar thalang po chu puanin uluk takin a shu fai le ta veka dar thalang ma chuan dingin lim takin anui ta var maya tuna chuan chuat mai ba ka chuan in chung jong jong te po chu alo fai kwar to mai ni rang ka chang mun phia chuan elarai ne na chuan lalfanu ha taka nai tho nuwa in ha tho sa ti han mo chu engi angi ti a ti in a han zota elarai chuan a hlim khop mai ma che mun phia hi chu nuam kala ti thei chuang lawani ti in alo changa rang ka chak mun phia chuan ole iti thalu tu ke tuna chuan ilo manatan heng hi e role atia elarai ma chuan e tur tui nai tak mai hi alo in chop ta a elarai chu a chau tu e ma wang le a ril jam tu e ma wang chuan chung e tur te chu rei lo te a chuan tui ti takin a e zau ta ve kani chumi nuwa chuan rang ka chak hun phia chuan lalfanu elarai chu huana a shwai chuak ta a huan chu alo nim em maya elarai chuan angai na shelo tak chung chuan huana hian enge kan ti do na ti in mun phia chu a han zota rang ka chak mun phia chuan I muang hian tuna chuan lalin huan moi em mai thing kha nimin a khu ta vek mai ni hi tia sui mek la chuan lalfanu elarai chuan an pia luka thutleng sei chu va mu fu in mutluk nan alo it ngal em maya chumi lampan chuan kal ngalin chu thutlenga chuan a thumuta ar maya ma che reipo amuthil man ma chuan tui hian a maya chuan an ron phuta a elarai chu a har ngal ko ka lungoi lo tak chung chuan tunge ni engtinge khatiang khan min ron ti ngam zo alo ti deu khara chuta chuan ama a bucket chu azuk muta a bucket chuan elarai ne na chuan hey chibaile lalfanu elara he huan moina ti hi isha chwa the na turin nangma chanpui tu tur che kani hi alo ti a chuti lai chuan rang ka chak mun phia po chu elarai bula chuan local vele in ni e asuyang hian ani hi he huana na I thona tura nangma chanpui tu tur che ni hi ti in aron shil vele ta a elarai chuan an ne na chuan huana na tho chu athil pe zong ani lo thu te lo soi ma se rang ka chak mun phia le bucket chuan ati nge ngai thu an lo shil zel si wang chuan pe lo chung chuan huana nim te chu a han pot chan ve ta a ma che englai ma na la thuk ngai reng lo ani na chu lo lang le in nim pakhat ringot po chu a pot chuak le the ta reng lo maya bucket chuan ti dan tur te lo shil le in chutiang chuan elarai chuan a thei top chuan a han pot le ta a ma che ala pot chuak thei ta chuang lawa chuta chuan a do theina in a thlin talawa bucket chu a han an khum ta chiam maya bucket ne na chuan a chanpuina amamo lo thu te a han soi boka amai ro chu ama chuan a ti thei miao lo wang chuan
mani in pha hniam le in ngai tlawm te a zirangai ni ti a hria a chuwang chuan bucket nena chuan ngai dam dilin chanpui mai turin a han ngen ta a bucket chuan ole nim kha ol sam zoka ipo chwa thina turin keman ti dan tur ka hria lum tia lo so yin ama atuyom chu nim chunga chuan azuk leita a elarai nena chuan tuna kha chuan leite an lo nip deuh tonga po chua ol sam sot to ang han tum le chin te ati a elarai chuan nim chu a han pot le ta changa ti chuan tuin le alo chia nip deuh to wang chuan a pot chuak ve ta hlol mai ni amai ro chu akor fual moi tak mai te chu tuna chuan chirte lauka yin abal nen nuan to maya atira chuan sheom ti deuh hle ma che angai pui mo du talawa ama chu in fui phurin aril ru te chu ati chela ti chuan chu huan zau em maya nim chau zong zong te chu apot chuak ta vek maya ni nim zong zong te apo fai vek nuwa chuan huana pangpar nimin adip dala wangle tui an mo than lawa wanga lo chul to tak mai te chu tui a han pele ta veka chutia duat le uluk taka en kola an lo ni ta ka chuan pangpar te po chu re lo te a chuan an lo par moi le tan ta a thingkung te po chu hrisel ti hria tak mai yin a hna te chu a lo hring tlesar to mai ni huana pangpar te an lo par vule ta ka wangle thingkung te an lo hrin that le to em awang chuan re lo te a chuan sawa te huana chuan an ron om le tan ta a pheng phe hlep chi sang sang rong moi tak tak mai te po chu pangpar te chu ron bo min an lo thlok le no mai boka elarai chuan a thorim na wanga chutiang thil thleng chu mo nom ti takin a lo thlir ve reng bokani bucket chuan elarai nena chuan han en vel ma te tuna chuan I thorim na wangin in huan hi a lo moin a lo vul le ta chu mai ni hi a han ti a rang ka chang hun phia po chuan thorim na hi an lo man anei zel thin ani ti in a lo soi ve boka elarai chuan tuna ka lo mana ta na ka du ber jok chu tu ma ti buai lawa mutha chul der ani ti in a lo changa ma che an hne na chuan chutiang chuan chui ma che a thorim na wanga thil thleng te wang chuan a hlimin a in chuang ru veng thung ani chumi nuwa chuan rang ka chak mun phia chuan lal fanu elarai chu lal in chunga chuan shwai lu tin pindan lian em maya chuan a shwai lu ta a chuta chuan dokan sei em mai hi lo omin dokan bula chuan thuthleng engemaw zat hi a lo khup mai boka rang ka chak mun phia chuan elarai nena chuan lal fanu elara tuna chuan ina tho tur pahni chu I thok zo ta a tia soi mek lai chuan elarai chuan atung lai chu lo pochatin khungai takin a pathum na tur chu ha thlang lu tuk chu ni tir lo sha mang che o a lo ti ngal wata rang ka chak mun phia chuan ole te reng mai a ha thlak lo le ol sam ber ani do na lom iti tur chu he dokan kil tu zong zong ti ta na ane tur bua chai sakani e ati a elarai chuan hupur mel tak mai hian keima chawin mu engtin nge chung chu ka ti theite lulang ni alo ti ngal wata rang ka chak mun phia chuan nangma chaw ni mala chanpui tu tur che ka pedon che lom tia lo so yin athil ti theina mang chuan elara I chanpui tu tur te manjua chi sang te chu aron tilang ta a elarai chu athla muang le ta dewa ti chuan chung manjua chi sang te na chuan an ti tur theu te a shil hnuin ama chu a chaw to em awang chuan khumlam panin a khuma chuan am hil ta a ma che jingkar ma taka chuan alam ri ring em mai chuan aron ti har ta a
in hnuai lama chuan thum beng cheng tak mai a hriat awang chuan a pindan atang chuang kal chhuakin thum omna lam chu a zuk pan ta a chu ei dawhkan lian leh zau em mai chu mi tam tak mai chuan lo kilin ei turte siam fel ala ni lo awang chuan an lo phun nuai mai hloma an chung zona chuan ei tur siam na turata na manrua chi sang te chu thupe ngakin an lo om boka rang ka chak mun phia chuan elara hne na chuan enga tinge lal fanu elara enga tinge iti turte ti zawlova ilo mudai mai ni ati a elara chu ain thiam lo ta hle maya rang ka chak mun phia hne na chuan min she thiam sham ru kamuta chuak matin ni ma che khongai takin min puisa mangche ti in angen ta a rang ka chak mun phia chuan elara hne na chuan atam pui tur thu soin ama po chuan ate turte thataka hlen tum turin alo shila ti chuan rang ka chak mun phia chuan mi zong chu tui takin amuthil tir tam veka chumi chung chuan elara chu rang taka e siam na pin tan lama chuan lut ngalin e turte chu ama chan pui tu te nen chuan man ho tak le uluk takin an siam ta zunga elara in thei to pa chuan ale ama chan pui tu te ne na an tho ho na zara chuan e turte chu an siam fel thei ta a chumi nuwa chuan pin dan te chu cheimoi le in rimoi tum tu turte an han bua sai fel le boka ti chuan chumi tlaya chuan lal in chunga chuan ruai ro pui em mai chu an bua sai thei ta ni ruai chu kil tu ho zong te chuan elarai le a tho pui ten e tura chiam te chu tui an ti zia le a ma in chu tiang ang taka e tur tui chu an la engai mi a lo thu ti an soi hloma rimoi tum tu te la chu an tha in an thiam em mai bok nen in chung che moi vel te la chu du thu sam alo ni bok engkim mai chu a fel thlar vek mai ni elarai chuan chung thil zong chu a thorim na wanga thlenga ni ti a hriat awang chuan nuama ti in alo hlim veng maya rang ka chak mun phia chu abula chuan local le in ole lal fanu tuna chuan iti tur chu iti zauta e chuwang chuan itne na kalo tiam to chiangin thileng kim chu apa nga yangin aum le vek tu ang ti in asoita a chutia asoi zo ruwa chuan lal fanu elara e nu le pa te le an chia lo zong te po chu lalina chuan angai te in an lo le ta vek ani lal nu le elara te chu ding kho min lal chuan tuin nge kan ruai e tak tui tak mai kha bua saya ti in an bul velami te chu a han zota lal fanu elara chuan kapa kema chiamani e chuan min pui tu tle ma zong anom boka ti in alo chang wata chu thu chu an han ria chuan lal nu chu an hlimin an lom hle maya lal nu chuan elara chu ka fanu ka chuang tak ze che ni ti in alo faka chu ti la chuan an bula chuan meri beri kha arunin lan ve ta a iti thalu tu ke lal fanu elara tuna chuan nula thachia le mudu tak chau ni lovin nula taima le thogrim tak mai in ve the ni ti ifin fiata ni hi arun ti a lal chuan meribel kan fanu lo in thlak dang lam chan hi nangman min champui wang liaw ani kan lom lu to ke ti in lom thu alo shil ve ngal boka meribel e chuan ke chuan ati tu te kalo ruwa maning ka shil mai chawalum ati lo hling tu chu in fanu elarai zo khi ni e ti in hlim takin alo changa an zawai chuan an hlim tlang ta hle ni chumi nuwa po chuan lal fanu elarai chu lal fanu thachia ani le to ngai lawa zana amuthil bak chu zinga rei tak mutile chhun lama te thatche taka mudreng te chu aching le to ngai lawa
lal fanu ani na anga amo purna te po chu len chuang ve zel tu in an lal rama mi pui te po chuan tuna chuan an za in an ngai chang to hle ni ole ka thon thu soi a to phlenga lo ngai thla tu te in zawai chunga lom thu ka sui le e thachia thi englai ma in thil tha ani ngai reng reng lawa mi thachitan engkunga ma hlotlin thei ani lawa pathian po in mi thachia te chu a tan pui ngai lawa an ti tur te thei to pa te thin le pathian chi tla tu te hi pathian po in tan pui le mal som hi adu em ani tuna kan tin hun mek chu a thalovin kan lo re thei viau po ani mai thei ma che pathian kan chi tla ta pathian ring chung le ama bel tla chunga kan ti tur te thei top chu a kan ti zel ani chuan pathian in engtik ni ai mo chuan hun tha zo kan tan min lo la her chhuah sak nge don ani tuna chuan pathian thu i lo ngai thlang u thu fing te bung rukna chang rukna changa chang som pakhat na thu thleng hian kan chiar zawange nang thachepa fang mir ti dan te chutla fing ro anni chuan lalte ho tu te ro rel tu te nei lovin nipuya chu an che khoma a cheng hunin anei tur te an cheng khom thin o thachepa engchin nge imudon engtika nge imu hil chu i thodon idu chuan muhlek la ching hlek ro kut kwang ko in chu hlek te imutlanin ire thei mananga tlak chamna in sipayangin arun nang thu dang che kan dama jana thui taka kan mu the ni chuan jinga re tak tak mutte chun lama mutle phe tum te hi thil tha ani ber lawa mi tha cheum dan ani tlang puya chuwang chuan kan dama ni chuan zana mu ma in jinga te thongma le thinela kan lo ri sia zo kanga chuan ke mani po in thil tam tak kan ti man thei pha don bokani